Satia chuan Dr. Muin kan sarawanga thitrep to ania Dr. Nena chuan engtianga renge kala damang tia zotin Dr. chuan kumkhat vel hunila nei ti in achanga Satia chuan ka hun nei tlemte chu lim taka manangai dona ni chu tia changin kan sarnat na ve ni chu hreom ati ve khop mai Ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u Satyai unaw nu rupit su lo lang ve in nula hlim thei tak ania lamat hiamin mi pangai tuana hruai kholo thei zonga mong hanti koi soya thiam viau maya apa chuan thu hrilin Satyai hi rei tak adam to don lova kumkhat si adam na khun anei to wangin iu pasal hi pasalatan inei ve maya ngayang ti in arila rupit chuan ute pasal lo trom ve ngot chu hreviau ma se an nam dan anga an khosak angaya wang chuan apa thu soipo chu nilngam lovin a u chu a hmuwa apa thu anga a pasal chu anei tur thu hrilin Satia chuan thik do ma se a thithuai don ti a hriata wang chuan a Sawisel ngam lova an unaw chuan pasalin trom an nei don ta ani Rupit chuan a u pasal defa chu pasalata nei ve in an nam danang chuan an kala defa pon nupui pakhat aya tam nei chu lo poisa hau lovin hmangaih lo ma se an te alen phot chuan nupui nei bel poi ti na pakhat ma anei lo Defa unaupa anin chuasan ta zafar chu lo lang ve in a mei setompui chuan defan nupui nei belasin ti in a hrila mi hausa chung kwa an fapa zafar chuan a unaupa def nupui nei bel chu enga avak ngai lovin an in a chuasan to wang chuan angai vendu lova tlangwal santra mei chekhal do kop thei ani wang chuan nupui le hmangai na vel enga ma angai hri lo ani ber mai mi hausa fapa def chuan anupui thar rupi chu mu in kanupui I unang nu wang chawanei chekania kaning kara hmangai na awm lowa wangin kanupui dam chung chuan kangai sakna idong ngai lowang ngai lo lama ngai lo la nang pon min hmangai big lova mowang chuan omla kaning kara ero engma athleng ri lawang ti in a hrila rupi po chuan lo hrethiam hle in deflaka chuan eng feelings ma anei big lo ani Zafar chuan thircherin a thian thatak pakhat Abdullah chuan a ron hmuwa kan hnam zalen na atani beive don lo emni ti in a ron zota heng hun lai hi sap mingo ho thun huaya an om lai ni in Zafar chuan balrastan ka beilawang ti in alo changa a thiam pa Abdullah chuan Hindu le Muslim chu in do ma ba kan ni thu hrilin Zafar ero chuan eng buaina ama tel adu lova anuna chuan buai ve in adu du lo in do se poiti na pakhat ma nei lovin asir tanga lo thlir mai atumbok pahaw sa balrasa te chung chuan zanria kilin pa ber chuan a fapahne na I article zi angkha kan kumpinu sarkar hian angai thei don lova ithu chua tura film khur tor o ti in a hrila defa chuan British so hian ram khat ni si sa khuana awangin min thren ranga sa khuana awangin minin hmelmak tira chu wang chuan mi puite hi thu dik kan hriat ti ranga ya lom ti in a changa Satia chu lo ngoi rengin an chia lo pakhat chuan rupi hi in zinga zanri akil ve don em ti yaron zotin Satia chuan don lo ve a room lama va peru ti in a lo hrila a unaw nu nem pasalin nang nei ma se ala dama wang chon rupi chu ala thu lo ang reng khop mai rupi chu tukvera lo dakin alungleng viau maya aral khatami zai chu lo ngai thla in unaw nu te pasal a trauma wang chuan hreom ati veya chia lo chuan zanria ron pe in rupi zai ngai thlak chu ron hrilfe in rupi din mun hi atlon thlak ang reng khop mai
Zafar le atriam pa Abdullah chuan Zafar chem cher chu lo zuar ve in boina nena khosareng an ni wang chuan man ro siam chu an ngai poimo viau maya Hindu le Muslim ang zonga anin ngei lawa wang chuan Zafar de thian dun po an boi ve khop mai Rupi chu a unaw nu chuan ron mu in iru matrang hian ron chuak ve thin la ti in a hrila Rupi chuan kan pasal hi min en ve du hleinem nangma chi a hmangaih che a katan a hre omasin ti in a changa satia I chuan ke hi kanat na wangin kaboral thuai dona kan chung konun phung hi izirna sadangai dona sin defa hi chanchin bulama aboi thin ema wangin thatakin ilo en kol don ni ti in a hrila Rupi chuan satia wanga anuna hlo chu soin zaizir te po ala chak thu chu a hrila satia chuan kong kalo zon puyang che tia hrilin Rupi nen chuan pasalin tro man leya wangin anin niala satia I chuan chungah zaom tak mo angin khosala ka om lo huna po mo thatak niang che ti in a hrila Rupi chuan ka pasali min la stratu ve hleinem tia changin pasal nei ve lema stratu thlolo chu hre omati ani bermai Satia I chuan a pa hnena anaw Rupi chu music class kaltir mai tur chuan an nge na pa ber po chuan an monu thu chu angai tu tur thua changin Satia I hian anaw chu a khongai ve thowa apa chuan anu pui hlui hnena music class kaltir po chu a hre big lo ani Rupi chuan anun chu hre om ti in dam chan nei lo anga chuan a in ngaya an unawa pasal anin trauma wang chuan hre om ti hle in voi khat pian ve mana a chan chu chia ti viau maya anun na lak mai du na thinlunga putlai chuan chia hlo chuan ron kovin defa pa in mu adu thu chu aron hrila Rupi in ti lumtum chuan a thulle pha ta ani Rupi chuan a pasal defa chu a office lama kalchilin an meeting lai chuan a hmuwa def nupui ani thu soin a pasal hmuloka du thu chu def thopui te hnena chuan a hrila def thopui te chu chuak vekin def chuan chiang dovin a voi khatnan Rupi chu a mel ve a Rupi chu bedu chuang lovin satia ichi angai tu awang chuan anupui thar Rupi laka eng feelings ma atilang du lo ani Rupi chuan bahari hnuaya lam le zaizirna hmun chu panin a talent chu a pho chuak ve a an pi ber chuan izai thiama lam po I ti thei fu maya naktuka local le ta che ti chuan kan zinga itel ve thei mayang ti in a hrila Rupi chu phur hle in a hokonga chuan Zafar Khan a lo hmuwa Rupi chu mel tha ti hle in a voi khat muna atangin angai zong ngala azuna chuan oi ngalin a then thui viau maya Zafar chuan Rupi chu bengalin Zafar ani thu hrilin zai thiama ti thu te chu an hrila Rupi chuan eng tin ma chang lovin pasal pomlai nei ani chu a hreve a Zafar chuan Rupi chu hmangaih ngalin a voi khat muna atangin a achil bur ani bermai atu kania Rupi chuan zaizir le ina zo nu chuan Zafar Khan a lo thli renga Rupi po chuan ngai ven ve tranin ngai zong nei mi lawa pasal nei ani wang chuan mangai na hantem chin chu a chak ve a mangai na in ram ri a kham lo ti ni om tak chuan a howa Zafar pon Rupi chu ngai tu ve rengin a bial nu a stratu lai te chuan Rupi a dreama nulange nu ani po a hriat lo me chia tona atui ral lo chau ani Rupi chuan a pasal deva hnena chuan article a zia ve thin tu hrilin anupui anga mo thatak ani tu thu chu a hrila deva chuan satei chi angai tu thua changin Rupi chu zalen taka hun hmang tu chuan a hrila anupui satei dam chung chuan Rupi chu a kut mor puwa de atum lo ani bermai Rupi chu chuak vakin Abdullah hnena a article zia chu chuati ratuma a be seilo dovin Zafar chu vahmu in Abdullah omna chu azota Zafar chuan lo fiam ngal bor borin in stratut lam hoita chuan a lo chaya Rupi chuan Abdul chu mu in article chu chuaturin angena a ho nu chuan Zafar Khan umzuin Rupi chu a bengal mola in mu fala du thu hrilin Rupi ero chuan a beng khon thadu lova Zafar chu adu du soitirin a hosan le ta ani
Nikhat chu rupi te chuak le in bong pa le zafarat chu anin buana zafarat chuan harsat takan le in rupi nen chuan anin mufala rupi chuan inat na turpong ai tu lovin bong pa te isual mai le ti in ahava zafar chuan nang ma mu ka du ema in turing ka omta ani khati in achanga rupi chuan kalsanin zafar chuan alom man adonga rupi ril ru ne nge tumin ala chai ve ngar ani rupi le zafara chu inkom chauzelin rupi po chuan angai ventran to a pasal nei ni to ma se a pasalina khoi ngai lowa wang chuan mi padang chuan a lung lenin zafara la chuan a kher ba lazir tura chu chang te hian zafar nen hun mang dun thinin zafar chuan a du tol tola rupi po chuan nar thei big lovin zai chu azir ve zela bahari po chuan thiam ti ve hle in zafar le rupi chu a rukin anin ngai zong to a rupi pona thinlung nei tu zafara chu du ve le in ngai zong mumal nei lova pasal nei ngot chu she om ati ve khop mai balrasa chuan a fapanena muslim ho buana siam chu shrilin film korangai thu a hrila pa fa in ngei tak ni ve in defa pona pa thu chu a oi thei view maya muslim le hindu anin huat ema wang chuan film khur an ngai khop mai bahar chuan zafar chu mu in belnu in ani moti in azota zafar chuan rupi nen anin kara shavekti chu sathiamin engma ashil du lova bahari nena chuan kuddo turin min kalsana min ngai tu angai hleinem I pasal le fa pa khangai tu roti in achanga anu chuan soidu nei tro ma se afama sa zafara alung oi lo ti sathiamin angoi zoka atrang ve bok balra chuan a fapanena inupui rupi hi ngai sakde ula nakina inupui boral huna ala hnem don che sinti in a hrila meichhia te chu atira hmangai lo ma ila khuwa areya kan hmangai chop ve mai alom tia hrilin a fapa chu anupui rupi laka feelings nei ve do turin a fuih bok bahari chuan rupi chu ti puin zafara nenin omdan ka hreveka I pasal ilo uire sanange otia hrilin film kultur chuan a cha a rupi chuan engma hril du lovin zafar ero olsam taka then theih a in ring to lo ani Abdullah chuan def mu adu thua thiampa zafara nena chuan soin def chu avamuwa chanchin bumi an ni ve awang chuan khol pakhat vadilin def chuan alo phal lova an sa khuwa in an lo awangin an inkara thalo ang reng khop mai rupi chuan lekhabu lak tumin aban phalova a pasal def chuan lo puin an lak saka rupi nen chuan pangai taka in komin anupui masa sa te chuan thingpui ron pek atuma rupi le a pasalin kom chu mu in athik ve dova nima sela ala boral thuaidon ti a hriat awang chuan thik chun zom du lovin a hmangai a pasal en kol turin rupi chu adu ve bok Nikhat chu rupi leng chuakin zafara le meichhe dangin kualai chu amuwa apom lai nei zok chuan thik hle in nula pakhat hian I bialpa zafara hi mi paler tak ania chu wang chuan hnai to su ti in a hrila rupi chuan engtin ma chang lovin a bialpa laka chuan a lung oi lo ve khop mai Def chuan a press thlengin muslim then khat chuan an lo ti buaya buaina lian zoga chu a lo om ema wang chuan ho ngal dain muslim le hindu hi chu uile kel thun pol ang mai an ni bok Ambarasa chuan kan chena khuwa hi kan chuasan mai anga yang muslim an lian zel sia tiang chuan kan la boral thei mai ang ti in a fapa chu a hrila defero chuan kanupui sate a hrisel to si lova kadin muna ziring ka chuaking ka chuak lawang ti in a changa apa chuan lova chuasan ma se poi ti na anei lo bok rupi chuan a bialpa zafara chu vamu in an chungkua an pem tur thu chu a hrila a pasal hnungzuya a kalvenge tur thu hrilin zafar chuan a bula om mai tur chuan a hrila rupi chuan thil theih ani lo thua changin keini chu in hmangai tura duan cheng dun tura piang kan ni lo ti in a hrila zafara chuan hrathiam lo hle in a hmangai rupi chu chan mai atum bik lo ani Sati chu thalo chauzelin a ril ru a boi trana a pasal nena chuan ko om lo huna rupi hi thatakin lo en kolla pasal thatak lo ni zelang che ka hmangai reng ang che ti in a hrila
a pasal chu thi san hre ve hle in defa po chuan thi turangin angai tu du big lova hun a liam sak ema wang chuan an nu pa chu in thlalel taka in ko in zan hun nuam takin an hmang dun ta ani hun le ni liama satia ichu boral to in defa chuan a sun na saviau maya rupi chuan ti hlim tum ma se defa chuan enga ma lo ngai lo vin anu puila dam jok bula po chuan amudu lova zu in trinin anu fahma sa zafar nen chuan anin muwa zafar chuan idam mo hun reilo te chung kan omdun ve khati in ashila def chuan thataka changin zafar chuan pasal pom lai nei a hmangai thu hrilin def chuan anu pui rubi ti reng a shelova an pani chuan zu in dunin lamna hmuna chuan an kala hun nuam taka hmangin an inkara in huan na engma a om lo bok balras chuan emaw nu chu ti puin kafapa def tan hian nupui thatak ni ro o satia in a enkol lang chi khan enkol litum don ti in a hrila rupi chuan satia chu ka tluk zo lowang def nen kan inkara hmangai na engma a om ve si lo ti in a hrila ani chu ba awanga def nei mai ang chuan in soin balras apon hanti vak ngai na a hrebik lo ani festival an thlenga defale zafara chulam na sa hle in rupi chuan a ron buwa a bialpa zafara le a pasal def an lo in hra hle ti chu hria in hreomati viau maya def chuan hopui ngalim pasal thatak ani tur thu chu a hrila a om dan thalawa ngai dam dilin rupi hena chuan chan sadil le ani bermai balrasa chuan bahari chu va hmu in an fapa zafar om dan chu an hreto a def no puya chu sak mai hlawin bahari hena chuan zafar zil velak turin a hrila chuti an buailai chuan zafar ron thlengin rupi a hmangai thu chu balras te bula chuan a soya balrasa chuan def lakata om bo turin zafara chu a hrila zafara chuan rupi min pek phot chuan kapa du tak karon ti buai to lawang cheuti in a hrila balras thinrim chuan bengin zafar chuan khoi mai antuma nimasela insum le in rupi chu beidon san na tumbik reng lo zafara chu mai tuam pakhathian ron bein anin sual na saviau maya zafara chuan ne in abdul chuan a lo thlir renga zafara chu va hmu in rupi wangin balras te misual anon be tir che ani motia hrilin phubalak saknge ya du thu chu an hrila zafara chuan a chung de lakaril ru chiala pudu big lovin abdul chu a lo khapa namhrang an ni wang chuan abdul apuna thiampa zafara chu ngai theilo tranin thil tak taka chuan a sen zampui a hindu unaute angai tu aleti a hrathiam ve bok bahari chuan rupi ti puin zafara khana hmangai tak lo che balras laka phubala ka du ema wangin angai zong ter che ani ka zafar hian apale achung te hi a ho ema an monu ini wangin angai zong der ta che ani kha ti in a hrila rupi ril ru chu lo na hle in zafar a hmangai man to sia bungruang maya man tangkai anga in ngain ril ru na takina om pha ta ani Abdullah chuan in do hun a thleng to khopuya hindu om ho hi kan chimi vekang I tran na lam tur thlang fel ro ti in zafara chu a hrila zafara ril ru chu buai hle in a chung de chunga thil thalawa thlen chu ala phal bik lo ani balras chuan khopui chu santum to in a fapa po chu thataka in enkol tur chuan a hrila def pon kalokal ve thuayang tia hrilin apa chuan a kalsana rupi chu in ngai tu a ve rengin zafar chuan a hmang tangkai angaya a pasal hnena chuan nupui thatak ni adu thu hrilin anin kar chu siam thata du thu a hrila ti chuan an nupa chu a voi khatnan in stratut ve in an muduna zafar chuan anu chia hlo hnena tang rupi le def kalboan tum thu chu alo hreve a def te ina chuan vakalin rupi chu hruai an tuma nimasela rupi chuan zidu lovin mittuin en hmangai masaber chu atha a zafar ril runa chuan anu va hmu in kabialu hnena do ti hrilani moti in a chua chala anu chu khoi mai tumin a khoi theilova a hmangai rupi chu a unaupa awangin a chanti a in hrathiam ve bok
Zafar chu phak chu paron harin an chena khopui chu a boi noi ti a hria a Muslim le Hindu chu lo in beina sa hle in mitin chu an phumurmura defle anupui pon khopui la chu sam bek lo vin rupi chu an hmangaih aton thu chu a hrila def pon lo hrathiam ve in Abdul chuan Zafar chu a hmuwa I tran na lam tur soi chiang ro kan lama tang ini don lo chuan kan mel ma ini yang ti in a hrila Zafar ril ru chu boina sa ve le in khona awangin an boina sa khop mai Def chuan boina chuak chu lo hre ve in an ina lu tuman tam ti chu a hria a Zafar chuan rupi chu ram mu in a hmangaih thu chu a hrila a hman tangkai lo thu soin rupi po chuan a hmangaih thu in a changa an pahnih chuan in ko in def te chu an tlan chia a Abdul te chuan ram bein def naw te chu an that zela chuti an boilai chuan rupi le Zafar chuan def chu ron chanin rail station lam an pan nga la Abdul chuan Zafar le def te chu tha tumin a zui ve bok Zafar chuan anu hmu in Muslim ho awangin khopui chu asani ngai ti in a hrila anu chuan tlan chiat lo du ve lovin Zafar te chu amang tha a rel chol hmun thlengin Abdul te an ron thlenga Zafar chuan def le rupi chu rela chuang tura hrilin Abdul te chu machon na tuma rel chu kalin def te chu an chuanga rupi chuan Zafar chu chuang ve tura hrilin Abdul chuan a vitluma rupi tlatur chu def chuan lo manin an him theih nan Zafar chuan anun na alanta ani